Pathian thu thianghlim mi lo ngaithla ang u. Chanchin tha zawn a ziak bung li chang 34 atang hian 36 zo hian tawi te chang lar tak a nia. Tin Isua'n an hnenah a sawi a. Mi tirtu duhzawng tih leh a hnathawh zawh tur hi ka chaw a ni. Nangnin buhsengna tur thali a la awm in ti lawm ni. Ngai ro ka hrilh a che u, dak ulang lo te en rawh u. Tuna pangin seng turin a eng a ni. A attu in hlawh a hmu thin a, chatuana nun thleng a awm turin rah a seng thin. A tuhtu leh a attu. An an lawm dun theih nan zaninah hian ka sawi tur chinna ka buatsaih te ka sawi zo thei turah ka ngai a. Ka han chang thlan chu dak ulang lo te en rawh u, tuna pangin seng turin a eng a ni tih lai hi a ni a. Hei hi Mizo Kristian pangngai tawh phawt chuan kan hre bel hle in ka ring a, kei ngei pawh hian ka han vah peih ve lai khan vawi tam tak Kohhran hrang hrangah hian ka sawi ve tawh thin a, sawi nuam pawh ka ti a, ka kham thei dawn lo niin ka hria. Tichuan zaninah hian lo te en rawh u a tih hi. Kan en tur lo atan Varanasi kan thlang chhuak tawp mai a, Varanasi kan en ang a, chumi pah chuan chu khawpuia kan mawhphurhna chu sawi chhuah hram ka tum dawn a, ka sawi chhuak phak tawk lo dawn ka inbuatsaihna a te ni tih pawh ka hria a ni. Hei Varanasi hi a hming ringawt atang pawh hian a buaipui awm a, tikhawpa Hindu sakhawbia ten khawpui thianghlim an ngaih lar em em mai India mi ah chuan a ni a, mahse awmzia hi ka han zawh ho hian an hre lo tlat mai a. Min hrilh dan ve ber ka rilru a riak ta chu lui pahnih inkar a awm a ni a, Varuna leh Asi lui inkar a awm a ni a, chumi hming pahnih la kawp chuan Varanasi an ti a ni tih chu min hrilh ka hriat a ni a, ka pawm leh pawm lo a ni leh ni lo pawh a ni lo. A pawmawm tho chuan ka hria. He khawpui hi India rama mihring tamna ber Uttar Pradesh district khawpui 75 nei. Chung district khawpui te zinga a te ber dawttu a ni a. Mihring pawh hemi Varanasi khawpuiah hi chuan vote nei thei an chhiar chinah hian hei hi Google lam atanga ka hmuh a ni a, hei pawh a inang lo a, ka sawi hi dik dawn chuang lo a, a dang pawh sawi la dik bawk lo ang a, mar chu rin thu deuh a kal a ni tih erawh kha chu min hriatpui ula ka duh a, chutah ka rilru chiang chu. Varanasi a khawpui proper an tih takah hian a mihring chenga hi nuaih 18 an ni a, ih a khawpui bik te ah khan khawpui te tak te ni kan tih tawh kha. Tah chuan mihring nuaih 18 an ni tih lai khan nimina kan en leh hnuhnunah chuan nuaih 11 Tih a ni leh a, tikhan an ti kual a, a buaithlak a dik kha chu zawng lo mai ang. Kan sawi chian duh laia chu he khawpui hi a zau zawng chu square kilometre 82 tih a ni a. A pawimawh em em na chu India mite tan khawpui thianghlim ber a ni a. Tin, khawpui Chhum lo chat lo a luah kal zelah khawvela khawpui upa ber a ni tih a ni bawk a. Chutiang khawpa hmingthang, chutiang khawpa khaw hming nei a nih avang chuan hming pawh pathum lai a nei a ni. A hmasa berah chuan Banaras tih kha a ni a, a dawtah chuan Kashi a ni leh a, pathumnaah hian Varanasi tih a ni ta a ni. A danglam riauna chu Varanasi hi India rama sakhaw lian kan tih Hindu te, Buddhist, Buddhism kan tih ang te, Jain ho sakhaw pian chhuahna hmun a ni a. Ih chu chu an hmunpui a ni leh nghal ta a. Chuvang chuan khawvel hmun hrang hranga awm te khan an ni pawimawh bik hmang turin an rawn tlawh thin a. A chang phei chuan a mi cheng takai hian mikhual khu an tam zawk tih a ni thin a ni. Chuvang chuan tlawh tu ngah ber khawpui te siah chuan nia hriat a ni bawk a. Hei Hindu te sakhaw lo awm hma tawh zia ah hian engtik kum atangin nge lo awm tawh tih chhunna hi a vang khawp mai a. I hemi pakhat ka lehkhabu han enah chuan Aryan ho India rama an lo luh hma kum BC 2000 vel khan Hindu sakhua hi India ramah a lo awm tawh a ni an ti a. Chu chu BC 300 hma daih tawhah khan Shiva in India rama a din a ni an ti a ni. Chutiang khawpa sakhaw upa a nih avang chuan thukna tam tak a nei a, hei kan sawi vek hman dawn chuang lo va, i kan sawi kai duh pakhat chu Hindu sakhua hi a politics leh sakhua leh an culture inzawm chuat inkherh tlat chumi a chu a nih avangin Ani chu khang kha intiat thap angin an ngai a, keini Kristianna erawh chuan kan sakhua chu engmah in a tluk phak lo, politics pawhin a tluk pha lo, a chung lawr lakah kan dah laiin anni erawh hi chuan sakhua te, an culture te, music thlengin khang kha in ang khat thap a pawimawhna an dah ve thung a ni. Tah chuan khawvela hming thanna hi a ngaihnawm ve khawp mai a, Banaras Hindu University an tih khu khami khawpui chhunga mi hi a ni a, buhtin 30 hmun a awh a, zirna chi hrang hrang doctorate degree thlenga lak theihna a awm a, chung zingah chuan i khawvela university tha 10 thlan chhuah zinga pakhatah a tel ziah thin a ni. Hemi avang hian India India mai ni lo, khawvel hmun hrang hrangah pawh a lar hle a. Music leh arts ah phei chuan khawvela zirna tha ber nei tua ngaih a ni. Chuan khawthlang ram atang te, USA atang te, khawchhak ram atang tein doctorate degree la turin Zirlai tam tak an lo lut thin a ni. Chutiang khawpa sakhaw hmunpui tlawh hlawh em em mai a ni a. Tin, Varanasi ah hian hemi Brahmaputra of Ganges lui khu luang tlang a ni. Khami luan tlang avang khan i a hming a than phah ta. Chumi Ganges lui kam a khawpui nena insingna a lui kamah zel khan inchiahna, inbualna, Ghats an tih hi a awm a. Khami lui dungah khan chutiang inchiahna hmun chu hmun za vel a awm a. Tin, a bulah khan inhalna a awm a awm bawk a, chung chu hmun tam tak a awm a. Sawi dan pakhat lehah chuan heng an inhalna hmunah hian Nitin 200 atanga 300 inkar an hal ziah thin mithi hi an thih tam zia kha an ngaihtuah ul a. Chuti khawpa an ngaih ropui nimahselangin thihna hi a reh lo, halralna meikhu a reh lo tihna tluk a nih chu. Lehlamah chuan a rapthlak fu mai a. Kan sawi chhiatna lam ni lovin a chanchin han en chian hian hal thiang lo hian nei ve a, chu chu hrivei te, TB ngawr kan tih ang chi te, uire te, ih hei pianphunga rual ban lo kan ang tih thleng te pawh hian hal ve thiang lo an ni a. Hri chhe tak pawh ni se, tha takin an tuam a, Ganges luai khan tawih ral turin an paih mai thin a ni. Chutiang khawp chuan an lui thianghlim bera an ngaih a kha a lehlamah chuan i an sawisat ten awm ang reng khawp mai a, a mak ang reng khawp mai a ni. I tichuan Varanasi pawimawh em em na chu nichina kan sawi sakhaw pathum tena an hmun pawimawh bera an dah tlat avang khan an Pathian thut hmun engkim mah an engkim an ngaih a nih avangin Varanasi hi an nunah englai mahin an theihnghilh lo tih theih a ni. He Ganges lui kama zuk thih phei chu Pianchhawnna kawl ata chhuahna a hun taka an inbual ngat phei chuan an zu insil chuan an sual tlen faina an ngai a ni. Khatiang khawp khan an ngai pawimawh hle. Chuvangin lo te en ro han tih zingah hian Varanasi hi en hmasak tur pawl chu ni mai dawn lo mi? A chhim leh hmarchhak leh thlang atanga an pan khawm huai huai ah khuan Lal Isua lalna rawn chang zelin Kohhran nung leh dik tak hi an awm ta chiah sela. Khami khan chanchin tha hril ve tlat si chuan khang an Pathian thut hmun zawng zawngah khan chhandamna lungpui han hun luh a, chumi thawm ri va atanga a dawng tawh te leh a chang tawh tena an han put dan tur ngaihnawm zia hi ka ngaihtuah thin a, a hmanhmawh thlak ka ti. Hemi avang hian engatinge khulai kher helai kan ban phak maiah pawh thlarau bo a sang a sing tel an awm lai a, khulai India ram ril lutuk maiah khuan engatinge kan chet tlat tih te pawh kei ka ngaihtuah fo thin. Mahse a chhan a lo awm a ni. Bul tanna tur atan a awm ngawih ngawih a. India ram Hindu te zinga kan hril duh a nih chuan hei tluka thu hrilna, chanchin tha hrilna atana hmun tha hi a awm lo a ni tih laia kha zanenah hian rawn inkhawm te pawhin kan sawi duh ve a ni a. Tin, thil thu hma lama sawi tel tho tur a kan ngaih pakhat awm a, Helaia Varanasi Mission te a ding ve ta a, chawhma lama kan ngaihthlak tawng khan report ah te kan ngaihthlak thuk thuk tawng khan tunah hian Varanasi hi khawpui chhungah hian prayer na tuak i 43 a awm a, khawpui aw khawpui pawnah 20 a vain 63 a ni a, pakhat erawh chu i engemaw avangin Kan chhiar ta chiah lo office lam atang chuan khatiang khan enga tinge a din kan tih chuan khang a ding te kha keini chuan in fuih dan kan nei ni. Kan kohhran mi leh sa deuh vek an nih avang hian i huai taka inhrilh dan kan nei chu chu min hriatpui ula ka duh a ni. Enge han thinhrikna leh han en tleu deuhna awm hi enge a awm tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Kohhrana kan rinawmna sawma pakhat thawhlawm kan thawh tur zawng zawng kan thawh ang a, kan mawhphurhna kohhrana kan tha thawhna teh tantu engkim thusawitu kan ti fel vek ang. Khami pen hle a kan hun neih leh kan sum neih la bang atang khan kan hmangaihna luang liam kha kan theih khawm ang a, chumi luang liam tling khawm chuan khu khawpui khu a su mai dawn a ni. Chu chu kan infuih dan a ni. A bak kan it lo, kan awt bawk lo. Dik tak chuan tunah pawh hian kan thawhlawm hi thawktu kha 60 leh 70 kan ti kha thawk bang te kan han awm tak avang khan tunah tak phei chuan a tlem viau tawh ka ring a, 65, 66 emaw bawr. a ni dawn tawh a, mahse lak kha leh tho tur a ni hmel a. Chutih lai chuan han ti ta zel ila, kha Varanasi Mission, Varanasi Prayer na tu ka lo din khan Kohhran in engmah Kohhran lamah dalna, mawhphurhna tih loh tur bansan tur pakhat mah awm lo. Chutiang zela khan an lakkhawm te te cheng sawm, 20, 50, 100, 200 a tam ber pawlah upa pakhat phei chuan 10,000 a thawh a, a ropui ka ti khawp mai a. Khatiang kan han tlingkhawm kha thla khatah hian nuai riat a tling ve che che a. Chu chu kan thawktute hlawhah hian a kal ral deuh nghal vek a. Khatianga indawm chho kal der der Pathian rinchhan tak meuh a kal a nih avang hian a nuam kan ti tlat. Zanin ka sawi tel duai em em chu dak ulang lo te en rawh u tuna pangin seng turin a eng a ni. A tuin hlawh a hmu thin a, chatuana nun thleng awm turin a seng thin. A tutu leh a tuan hlim theih nan an ti chawt ta. Zaninah hian a tutu nge kan nih a attu? Thlarau lam nun hlimna kan duh tak tak a nih chuan mahni inkalsan a, chan nei a, hloh nei a, tuarna nen kha Pathian thu ah khan a taka dai lut a va din a ngai. Helai kan ngam lo a nih chuan ral atang kan hre ringawt anga kan hlimpui ve anga nun khawih chet loh nun danglam lo khan kan awm ve tawp ang tih hi a chiang tlat. Khalai kha kan inthlir a ngai khawp mai a, chuan Samari hmeichhia leh Isua inbiakna kal thla pawh kha en ta ila. Zawhna chanchin tha zawhna ziak danglam deuhna lo lang bung leh khan i chanchin tha bu dang te khan Jerusalem a Juda rama rawng a bawlna hi an sawi lang tlem hle mai a, Johana erawh kha chuan a sawi nghal a, i Johana aia Baptist zirtir a siam tam zawk leh a Baptist thu Tak takah chuan Isuan a baptis lo a zirtirten an baptis tih kha a nia. Chumi thu chu Farisaiten an lo hria tih an hria chiah kha Isua kha Judai ram a chhuahsan a, Galili rama kal turin a chhuak a. Chumi Galili ram pana kalna takah chuan Samari ho ram kha han pal tlang tur a nia. Chumi pal tlang laia khaw pakhat Sukar an tih a zuk thlen chiah khan Tui chhun chhuah bula thut laiin hmeichhe mamawh nei thuk lutuk a lo kal ta tlat mai. Isuan tui min pe rawh a ti a, Ka pu khaina i nei lo, tui lah chu thuak si a, engtinge ka pek ang che? an ti a. Mahse, Pathian thil pek leh i hnena in tur mi pe rawh titu hi hria la chu. A hnen atangin nangin in tur i dir zawk tur a ni. Tichuan chu tui chu i pum chhung atangin a lo chhuak ang a, chatuanin i tui hal leh tawh lo vang an tih khan. He Samari mi hmeichhia hian a zawn tak kha a ni dawn a niang tih rinna a nei nghal a. Ka pu chu tui chu min pe rawh. Ka tui a hal thin loh nan leh hemi thleng thlenga tui in tur, tui chawi tura ka lo kal thin loh nan a ni a tha ka peng che mahse i pasal ko rawh. Pasal ka nei hleinem i ti dik e. Pasal panga i nei tawh, tuna mi hi pasal tak a ni lo reng a ni. Hei hian a thinlung a phawrh fai sak chiang tawk a nih maithei. A zirtirte an lo thleng chawp chilh tawh bawk nen tikhan a kalsan ta, tui bel pawh dah kalsan ta, enge va tih tak, hmuh va hmuh a rawn nei tawh alawm, hriat thar a nei alawm, sawi lo thei lo amah luahtu a nei tlat a, an veng pa ho an pun a, e lo kal teuh lo kal teuh khai khu, tui chhun chhuah bula khu mi pakhat a awm a, ka nihna zawng zawng min sawi chhuah sak tu a awm a ni, va hmu ve teh u, tunge a nih va hmu ve teh u, an lo kal a tawi zawngin sawi ta ila, Isua'n a lo bia a, an venga awm atan an sawm a ni hnih a cham hnuah khan. Anni pawh chuan Isua nihna an lo hmu ta a. Chuveleh chuan hmeichhe hnena an thusawi kha ropui ka ti a, Hmeichhia, i sawi avanga he mi hi ring kan ni ta lo. Keimahni ngeiin a thusawi kan hria a, kan mitin kan hmu a, he mi hi khawvel chhandamtu a ni tih kan hre ta, an ti a ni. Mi tirtu duhzawng tih leh a hnathawh zawh tur hi ka chaw a ni tih kha hetah hian Isua'n a hlen chiah. Kha tak kha Isua ropuina lai chuan Vawiin khawvel zawng zawngah kal ula, hnam tina mite zirtirah siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim engah chuan baptist rawh u. Kan Synod ram thawtbawn hmalakna hnuaiah kan kal mup mup a ni. A ropui lutuk. Kan tel theuh a ni member zawng zawng hi thawhlawm kan pe a, kohhranah kan tawngtai a, kan tha leh zung kan seng. A va ropui tehlul em? Khatiang kal zel karah khan mi thahnem ngai zual tenah hetianga a sira Synod pawhina a rawn laksak tura beisei taka an thlirna an la thlen phak si loh hmun lai an lo va thlen mekna hian va hnual suat viau tur a awm em ni? An hlawh tawk vel an inkhawn khawm a, a chang phei chuan an balance in a khuh mawi avangin hlawh an inpe thei mai chauh a nia. Va thik tur reng reng hi awm lo, thik lul suh u, in ti sual palh ang. Hemi avang hian a rawngbawlna lai hlutna lai zawk hi kan ngaih pawimawh tur a chu. Khani chinah kan rorelna khan ram kha sum kan neih lo zia kan sawi ta a. Nuai 42 man sikul dinna tur lei ka han rawt tawp mai a. Khawi tu khawi sum nge lo kal tur chu a lo kal tur kan hre bik lo. Khawi atanga hmuh tur nge kan hre bik lo. Kan tih chhan Lalpa hian a hre ngei ang. Ani chuan engkim a nei a min pe leh mai ang. Chu lam chu kan innghahna chiah zawk a ni. Kan neih lama innghahna tur pakhat mah awm lo. Kan balance hi hriat nuaih 20 a ni. Hetiang a nih avang hian an nuam asin. He rawngbawlna hian Lalpa rinchhan tak taka kal a ni a, kan kut ruaka kan awm a phal reng reng lo. A hun takah chuan a rawn hnawh khat zel mai thin a ni. Hemi avang hian zaninah pawh hian he Varanasi rawngbawlna te hi a hlu em em. Hei helai kan unaute, kan local missionary te an lo kal a, an hmel atang hian in hmu ngai lo mi khulai cheng te rawng awm dan tur chu da reng reng lo tur ringawt mai. An khawvel a zim a ni. Inhlawhfa chawpin hna an thawk a, khulai ni te chuan sa bik asin. Sa tak khi ni ringawt. Mizo tawnga sa tih hian a hrilhfiah phak hian ka hre thlawt lo a ni. Chutiang khawp a nih avang chuan nitin an nupui fanau chawmna tura inhlawh a nitin an chhuah ve ngai a. Thlarau rilṭam tui hal innghahna reng reng nei lo khuan nang leh kei hian nghak che a, heta Pathian thu kar tin vawi engemaw zat kan ngaithla kual tawh. A thupui thlan atangin a sawi dan tur te pawh kan hre deuh vek tawh lo maw? Mahse khulaia vawi khat pawh la hre lo te an awm teuh laia ngaihthlak ngaihthlak nun hi enge a hlunna? Zaninah hian i inngaihtuah teh ngawk hei. Anni nen hian Lalpa hma ding ho ta ila engtin nge kan tih ang? Engtin nge kan sawi ang Lalpa hma hian tih ka ngaihtuah thin a ni. Chuvangin Pathian duhzawnga koh kan ni ang ngei, Pathian duhzawng nunpuia a thlen phak, kan thlen phak loh te mite hnenah thlenga a chanchin tha hrilh hi kan tih tur mang maw a ni. Tah chuan point pahnih lek han sawi ka duh a, hemi ka chang thlan chhung atanga lo lutah hian Dakulang lo te'n ro tuna pangin seng turin a eng a ni. Isua kha rawngbawlna la a lar tawh vang khan an zui huai huai mai a. Tichuan tlangah lawn chho a, an rawn zui chho a, nin puan var nen, puan var nen a inthuam khan rawn um chho a, a par huau huau mai a, a lo kal mek an awm a, a bul hnai lo thu mek an awm a, a ding a. Sawi tan dawn tawh a. Tah tak chuan a thinlung a lo lang nia ka hriat chu. Dahkulang lo te en ro tuna pangin seng tur a eng a ni. Amah hualtu te kha an thlir ta a, an tuihalna hmu, an rilṭamna hmu, an tlakchhamna hmu chiang. Chu zawng zawng pe theitu a nih a inhria. Thusawi tur a va ngah dawn tehlul em? Nangni hmuhsengna tur thalia lawm in ti lawm ni? Hei pawh hi hrilhfiahtu tha tak tak ten an hrilhfiah danah chuan an tawngkam lar ve pakhat a ni a, muangchangin le an tihna a ni. Hmanhmawh suh muangchangin nangni hmuhsengna tur thlali thalia la a lawm a lawm an ti tih chuan hmanhmawh suh muangchang rawh an tihna ang a ni tih a ni a. Chuan mahse Isua erawh chuan kha kha a ngai thei lo a ni. Dak ulang lo te in te chu seng turin tunah an eng an ṭil mai dawn, kal rawh u seng khawm rawh u. Zaninah hian Isua hmaah hian ding tlang ta ila, chhuan tur eng ei nei dawn tak tak han sawi Lalpa ka piang thar ve tawh asin, ka inhlan ve tawh asin, ka lam ve ṭhin asin, khuang ka pu ṭhin asin, thu ka sawi ve ṭhin asin, kha lam kha ka zawhna che ni lo. Tunge i rawn hruai chho ve? Tunge i rawn thlenpui helai hi? Enge kan sawi ang zan inah hian chuan lo hi kan en ngun lo deuh nia nga lo kan nei a, a hmin a hmin em em tawh mai ngui dawn tawh a, la leng zuai zuai mai la tumah hian min ngaisang in ka ring lo. Chuan kan hriat tawk lo leh kan hmuh chian lo vang hian lo kan tul zia, Lal Isua lo tul zia leh min mamawh zia hi hria ila tun ai nasa zawk hian tan kan la thei. Chuan helai Upper Republic a mite pawh inbiakin that zia te ka ngaihtuah thin. Thalai rual te inpekna thuk ti zia te ka ngaihtuah thin. Hei keini Varanasi mission ah te pawh missionary kan la ve leh dawn. Khangah te khan rawn thawk ve teh u. Hei kan nula te an en teh u chawr che te te. An biak hma phei chuan a hma lam leh hnung lam pawh hriat loh tur ni awm tak tak. Chhungte duh mang loh hian lo kal ve emaw tih mai tur ni. Mahse hei an han awm vang vang a, mahni khan hmuh thut mai chu an lo lian ta em em hlawm mai a. Khuti khawpa ram lum ngei har lutuk awm a ka ngaih ka ngaih kha hei an en ula an ngei zia hi lang reng mai a ni. Engatinge Krista duh danin an ding a tirna zawkna an ding a, chatuan nun an rah seng turin an chhuak alawm. Hlawh tlem te kan pe a, lungawi lohna vawi khat man sawi ngai lo. An dam lo mang an inenkawl inenkawlna tur tangial pawn nei lo. Chutiang khawpa ram lum hreawmah ti khawp hian an inphum pe a ni. Engvangin maw a kotu in a ko chiang a, a kotu an hmu chiang a, a kotu aw an hre chiang a, chu lam chuan an nun a pawt a, an thalai mawina pawh khami a khan man chu lan tum a va ropui em. Hemi avang hian vawiinah hian Upper Republic thalai te pawh kan ngen duh cheu a, tin nu leh pa te he network lo tawngtai ve ngar ngar mai tur te hi kha kan Synod Mission Board tana kan tawngtai na sir a, thahnem ngai taka lo tawngtai ve tur pawl te kha in ding ve thei hram lawm ni. Kan va mamawh tehlul cheu em? Hemi tur hian zaninah hian da i dak ang u khai, Isua lo te en ang u khai, seng turin an hmin an ṭil mek a ni. Chutiang tur chuan zanin hian koh kan ni tih hi i hre thar leh ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.